kohna chhuk chuk chhan hi chu nimin khan review meeting kan nei a, ram pum ang te nikum lama kan kal tawh te leh kan kal mek tur te thil thar introduce kan tum a, pro rata billing a nia chu chu smart meter ina ken tel tur a nih vangin Zpm in electric bill an tipung tih kha a awm leh dawn avangin mipuiin an hriat hmasak kha a ngai kan ti a, amahin tlem a lo leak out tawh a, a kim loin mipuiin an hria hmasa a, a phek hnung lam tel loin a phek hma chauh mipuiin an hria, chu chu tunah chuan a phek hma hi ti hmasak kan duh ta a, chu chu vawinia kan inkokhawm chhan pakhat hi chu a ni a, tlemin keimahni lam han in. Hrilhhriat ve deuh kan duh a, nimin ni 23 khanin review meeting kan nei a, thu lawmawm deuh mai chu nikum December kan hunpui lai khanin a khua anga load shedding neih a awm miah lo a ni, chu chu kan vawikhatna te pawl a ni hial a ni, a ram pum angah eh. Kan department chuan hlawhtlinna pakhatah kan ngai a, kum dangah chuanin a veng te chu lo in eng chhuak te pawh a ni mahse khua anga in eng chhuak te a awm thin a, nikum khan a awm lo a, a lawmawm khawp mai a. Nikum khanin eh bial hrang hrang kan inko khawm a, chutah chuan transformer Mizoramah hian transformer hi 30 750 vel kan nei a, Chung zingah chuan a puak mai thei a hi ang a pawimawh zuala chu 375 vel a ni a, chungah chuan 50 chuang kan thlak thei a, chu chuanin load shedding kan nei lo phah te pawn kan inhria a, chu chumin a rawn effect tak a chu substation a kan material a kha a lo hlui deuh tawh a, a load an mipuiin current an hmuh that khanin a ruala current an hmuh that khanin eh ni dangah chuanin transformer in a tuar a. Tunah chuanin transformer alo that tak avangin substation in a tawrh takah chuanin kan substation ah te harsatna kan nei a, chu chu ruahmanna kan han nei a, niminah chuan kan lei theih tur zat te kan han ngaih sawi ho a. Tun kumah hianin transformer, power transformer 10 kva chin hi 10 vel lei ila kan ti a, chu chu ruahmanna kan nei fel tawh a, a pawisa pawh sawrkharin min ngaihtuah sak tawh a. Chumi anih chuanin Tuna kan sawrkar ina kan project chu 2032 thleng hianin Central in min duh dan anga sustainable power supply pek kan tum a, chutana ka inbuatsaih chu a ni a. Tun kumah hian power transformer ah kan insawr bing leng a, distribution transformer te pawh a theih chen chen kan lei anga, chu bakah chuanin kan ram ina kan mamawh ngawih ngawih in nangni pawn in hre vek ang veng tinah khaw tinah electric ban a tui ek pawp avanga tlu lek lek thing a tawn te chung chu Kan pawisa neih dan ang a zirin khaw eng emaw zat tuam kan tum a, chu bakah chuan Central in min rawn tihsak a, khaw 40 vela hi anmahni Central scheme atangin household electrification atangin tunah hian tih kan tum bawk a, chungte chu tun kum thar hianin khaw zali chuang cover thar leh kan tum a, tender kan chhuah mek a, chungte chu a ni a. Kan ram hianin electric kan mamawh tawh a, kan ram emaw khawvel pawn kan mamawh tawh a ni, chumi ah chuanin Kan equipment neih kan line hlui te kum 30 te kum 40 te a hlui ngai lo inkaih tawh anih vangin chung upgrade na tan chuan LT extension hi tun kum hian a tam thei ber tih kan tum bawk a. Tin lawmawm deuh mai chu hei lehkha hi an sem ula kum thum chhung vel kan han en a, nikum khanin nuai 506 leh .69 Nuai 69 a ni chu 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 kan chawi a ni. Chuan kan sawrkhar tir khanin nuai 30 nuai thum leh 20 7 kan chawi a ni late fee a hi. Mahse nimina kan review na atanga lo lang chu 2023 2024 March atanga 20 April atanga 2025 March thleng khanin Crore 76 nuai 86 2 5 60 khi kan power hralh atangin kan hmu let leh tlat mai ni. Tin chu mai chu ni lo a, thla khat chhung lek eh thla hnih chhung leka eh rebate kan hmuh hi March thla khan May thla khan sawi ta ila nuai 52 7 Chuang kan hmu ni. Chuan thla hnih chhungin engzai kan hmuh kan han ti a, kan han inzawt a. Thla hnih chhungin rebate kan hmuh a hi nuai 94 leh 1000 a ni. Chu chu achievement ropui takah kan ngai a. Nimina kan review meeting a kan han sawi a langsar zual te a ni a. Kum dangah chuan kan chawi ṭawk ṭawk a pawisa hi kan pek tlai vangin kan pek tlai khanin heta kan han sawi rebate a kha return a hralhna trade a kha kan ti thei lo a. Tun kumah chuan nimin thleng khan electric bill cheng khat mah bak an nei lo a ni. A lawmawm khawp mai a, ni dangah chuan vaibel che 60 te vaibel che 30 te kan bat thin a kha. Cheng khat mah niminah chuan kan review ni atan chuan bat kan nei lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, kan hmalakna tur atana kan han sawi pawimawh deuh kan inkoh chhan ber pakhat a pawh eh nakinah kan engineer te an rawn sawi fiang a. Tunah hianin thla khat danah hian electric bill hi kan la a, chuan system thar kan hmang dawn a, pro rata based data a ni a, chu chu kan hman tura hi mipuiah ni sawm ni 30 kan lak khanin cheng unit za hmang chin khan cheng li leh khami pawisa 90 aw khami right up kha nakinah an rawn sem chung a, chu chu a ni a, chuan tunah chuanin A sure charge kan ti a, khami englo taka kha fixed charge a kha a fixed charge lai hi tunah chuan kan thlak dawn ta a ni. A hma chuan thla khat ang a ni a, tunah chuanin daily angin fixed charge a kha kal tawh dawn a ni. Chu chu mipui tan a hlawk dawn ta a ni. A hma chuan thla khata fixed charge a kha ni 40 te an lo bil chuanin Khami fixed charge nen khan an ti a, ni 30 chin a kha unit unit za hmang chin a kha e cheng li leh pawisa 90 an ni a, a bak zawng ni 10 a kha cheng cheng kua leh pawisa panga velin kan rawn bil ta a, khang a kha ni tawh lovin tunah chuan mipuiin a Second slab kha cheng 7 leh pawisa 10 zawk a ni, chu chu ni ta a. Mipui tana ni danga kan chawi thawn thin kha chawi thawn a awm tawh dawn lo a, e fixed charge a kha kan tih tiam ni lovin thla ni lovin ni angin a kal tawh dawn avangin an meter reader tena kan meter reader ten rawn lak a thla khat chhunga kha damlohna avang te emaw an lo kal thei lo a, eng emaw harsatna avanga chhungkaw an lo awm lo a, ni 40 te a lo awm khanin ni 30 china meter a khan rawn la ta a, chu chu unit za nih chuanin Cheng li leh tin ka rawn bil a, unit za pelhna zawng ni 10 kha cheng 7 leh tih khan ka rawn bil ta a, chu chu ziakin ka rawn pe chung a, chiang takin a awm ang a, chulai chu vawinia kan inkohkhawm chhan pakhat hi a ni. Ni 40 pawh rawn la ta se, a fix charge ak chu ni ni tin a mi ang kha kan bil tawh dawn avangin a cha a thenah chuan a tam angin a lang ang a, mahse mipui kan hlawk dawn zawk a ni. Khatia thla khata inkhawl khawm teuh kha awm tawh loin a a ni ang zel khan a awm dawn ta. Chumi a ngaihna chhan chu smart meter kan hmang dawn a, smart meter kan hmang dawn a tunah hianin eh ruahmanna kan nei mek a, za eng emaw zat kan fit tawh a, chunga chu eh kum hnih khat hnuah chuanin Prepaid te pawh kan la kalpui dawn avangin mipuiin a rual an tawrh vak lohna atan tun atangin kan lo inhmakhua ta a ni. Chu chu a then bil a tlem anga, a then bil a tam anga, a bil pe tha chu a bil a tlem anga, pe thla vak pe tha vak lo, lo inhnawh khawl deuh leh kan meter reader ten an lo lak khawl a kha a then a chu tlemin a sang deuh dawn a ni. Chu lai tak chu vawiina kan sawifiah duh lai chu ni a, chu chu hei Pu Sangtea bialtupa hian khalai tak khan sawifiah se tha nge. Awle sir, hei kan hre theuhin ka ring a electric bill awm dan chu a tariff kha mipui vantlang pawn kan hre theuh tawh mai a, unit za chin hnuai lampang zero atanga unit za inkar chhi ho kha cheng li leh naia 90 tih a ni a, a bak unit za leh unit 200 inkar kha cheng 7 leh naia 10 chu chu domestic ah chuan A bak unit 200 chin chung lampang kha cheng riat leh naia 20 tih te kha kan apps tharah pawh download turin a tariff kha chiang takin a awm tawh a. Helaia pro rata basis han tih lai taka hi entir nan mi pakhatin thla tinah a bill a kha unit za lo chhikai lo thin ta sela a rate a kha a leina rate kha cheng li leh naia 90 in A lei dawn tihna a ni. Kha kha. Amarawh chu eng emaw avangin kha mite kha Thailand ah te an lo zin a, an chhungkua in kalh vek thei a, meter reader in ni 30 ah chiah chiah a meter kha a va read thei lo ta a ni. Eng emaw a chhiat tawh avang te, harsatna hrang hrang avang te. Chuan ni 40 hnuah. Chumi awmzia chu ni 40 kar danah reading a va lak khan kha mite chhungkua kha unit 100 ai tam an lo chhi hman ta tlat mai a ni. Chuan unit 100 aia a tamna zawng kha a ret to zawk cheng sarih leh naia khat naia sawma chhut sak a ngai ta thin a. Kha kha I eng emaw harsatna avanga ret to zawka unit 100 aia a to a tamna kan lei thin a kha a fuh tawk lo va. Chuvang chuan meter reader in emaw reading a va lak tlai avanga to tawh chuang lovin unit 100 chin ni lovin a a billing period milin a unit a kha A slab hniam bera a awm tur chin a kha kan siam tawh dawn a, chu chu pro rata basis tih a ni a. Chip chiar taka sawi fiah vek chu a harsa mai thei a, a zawng zawng chuan a sawi fiah vek theih lo ang a, hrechiang duh tan chuanin Electric Department office ah pawh chiang takin a zawh theih a, tin phone pawhin Kha kha a inzawh theih turah ngai ta ila, a tha in a rinawm e. Kan apps a kha min lo download sak vek turin vawiin kan han chah duh chuan media kal tlang hianin a thenah chuanin bill aw bill ka pe thei lo tih ang chi te chuan tunin bill body thar a awm ta a, bill body hluia kha khat atanga number 10 digit a rawn kai turin ti ta helai harsatna mipuiin kan tawk nasa khawp mai a chulaiah chuanin Nakinah te pawh zawhna ang deuhin in nangmahni pawn in tawh a ring a, chu chu an chhan thain kan hria a. He khalaia kha kan inkalkhawm chhan a pahnihna chu ni a. A chhanah chuanin tunah hian system thar kan hmang tawh a, chumi avanga tuna harsatna tawk deuh hlek mipuiin kan ni tih kha kan han sawi duh a. Kan bill a kha chu engmah kha a danglam chuang lo, amaherawh chu system a inthlak avangin a bill a lo kal muang hret a, chungah chuan a hma anga hetah a slab rate a englo a kha A danglam tawh dawn chuang lo a, a daily a kan tih tawh dawn avangin chung ang te chu vawinia kan inkohkhawm chhan pakhat chu a ni a, chu chu a fiah lo deuh nih pawn a zawhna te awm thei ta se a tha nge a. Entir nan meter reader dik loh vanga consumer an tawrh kha kan phal ta lo a ni. Pawnah dah mah se meter reader a then chu an lo inthlah dah a ni maithei. Ni 40 hnuah te an lo dam lohna avang te pawh a ni maithei. Ni 40 hnuah te, ni 50 dawnah te lak loh te pawh an nei ta a ni. Khangah khan mipuiin an tuar fo mai ni. Hemi chhung hian ni 30 hma hian chuan rawn la hman seng chuanin ka bill hi a to hi pakhat mah ka chawi ngai lo tur hi ka chawi phah a an ti ta a ni. Khami avoid nan khan entir nan ni 30 a la lo a, ni 40 hnuah a maw eng lo a a lak pawh khan per day basis khanin a chhut tawh dawn avang khanin mipuiin an chu a tuar tawh dawn lo a ni. In luah lai chuan thla chanve luah a chhuahsan dawn ta seng. A hma kan bill ah khan chuan a fixed charge kha a that tluan khan bill khan siam a chawi ngai tho ta a ni. Tunah chuan daily a nih tawh avang khan hei ka chhuahsan dawn e a tih ni atang khanin khami a fixed charge pawh kha a tla hniam thla dawn ta a ni. Khami a ni ang khan daily basis a a kal tawh avang khan kha kha advantage a awm ta a. Kan han sawi duh lai taka chu nakinah phei chuan meter reader a awm ngai dawn lo va. Tunah hianin a system khanin a la vek dawn a, kan meter kha smart meter hi engmaw zat hei tunah kan han vuah tan a, chu chuanin kan billing software nena inling anga hetah a hun te ah khan a rawn la a, a buai dawn chuang lo a, tuna a change over lai te chauh helaia mipuiin lo buai loh nan kan ti a, hei tunah pawh in bill in hmu lo tam takin awm kan ring a, chu taka chu apps hi kan rawn ti chhuak tawh a, khami apps atang khan a bill hlui tunah computer ina a han tih hian Digit 10 bill number pawh an rawn tih leh tak si vangin consumer number a hlui kha inchhut luh khan kan apps atang chuan a thar digit 10 kha rawn lang nghal mai a tunah chuan a pek nghal mai theih ta a. Chu lai taka chu kei pawh hi bill ka hmuh mai lo vang khan ka buai a, kan phun a, a bill thar leh a number thar khan a rawn lang mai a. Chung te chu mipuiin a vel ula tih kha kan han duh a. Tin bill form hi kan print a, kan sawi belh hlek ang kha laiah khan hard copy a kan print hi kum tin hi a crore hnih chuang hi kan seng a ni. I a paper man ringawt ah pawh hian chu chu hei BSNL ho pawh khan kan hriat angin a tirah chuan kha an print chhuak a, tunah chuan tumah an pek tawh ka ring lo BNSNL chuanin an apps atangin kan en mai a maw sms in a lo lang mai a, kan an save teuh ka ring a pawisa kha. Chutiang deuh chuan mipui pawh kan in develop a, mipui pawisa tho nia vang khan mipui pawisa hi khatianga app atang kan lak a kan bill kan en mai khan chuanin kan save teuh dawn ta a ni. Tin counter a va intlar a ngai tawh lo. A, tunah hian a reliable leh zual tawh a tih kha ka han belh duh bawk a. Smart meter hi tunah kan la vuah tam lo a, single phase a hi 300 kan la kai lo a ni. Thla khat vel chauh kan la englo vah agreement kan la sign atangin maw. A meter hi duh bik kan nei a, chung ang te chu a nih vangin. Kan meter India ramah tunah hianin meter shortage tam em em mai a ni. Smart meter a kal vek tur a tih vang hianin kan inchuh a, company lar tha deuh kan duh bawk si a, chuvang chuanin kan duh bera kha a rawn thlen chak loh vangin kan contractor te pawn duh angin hma an la thei lo a, amaherawh chu tunah chuanin MOP te nen kan inbia a, company thar tha rintlak, reliable, chung ho chu an ti a, tunah hianin nuai khat vel an rawn book tawh a. Smart meter bik tur chu chumi lo thlen hunah chuan hna chak ang. Amah chuanin company tha kan hriat kha lo tlem deuh kan hriat loh pawh kha lo tam avangin heng lai Mizoram rawn thleng lo company tha tak tak ho kha MOP lamin min han hrilh a chung ho te chu kan han en a internet ah te an lo tha viau a company thar tha ho te an ni a. Tunah hian kan contractor hian smart meter hi nuai khat ka lei tawh a ti a chu chu kan confirm tawh bawk a chu chu thla nga chhung vela tihfel an tum a kum chanve hmain Single phase a nia chu chu chuanin three phase kha hranin a rawn ti leh dawn a, chungah te chuanin bel kher te kan han duh a thenah chuan kha kha lo state zawng zawng an lo duh ve bawk si avangin keimahni tum anga chak zung zung thei lo a ni tih lai kha kan sawi duh a, chu zathum vel chauh kan tihna chhanah pawh chu khami company chauh kan duh vang pakhat chauh kan thlan lai khan e tunah chuan pathum min rawn thlan chak tak a a chak tawh ang kan ring pawh tha ang reng khawp mai. Tin a hmaa kan han test a kha A inmil thei lohna chhana chu keimahni billing system-a leh anmahni system-a kha a lo inmil thei lo vangin kan hlawhchham a. Zarkawt area sawn mi zaruk vel kan han trial a kha kan hlawhchham avangin kha khan min ti fing a. Kha kha pilot project kan hlawhchham atang khan finna kan nei thei ni. Nimina kan review naah chuan nikum chhung khan Vaibel chheza pasarih kan loss a ni. Distribution leh ACNTC loss velah khan Chung ang te chu a drive kan nei dawn a pawt ruh te, a then heater lo hmang ang te, thla tharah hian kha ang kan han ti fel vek ang a, chuan meter tha lo kan check bawk ang a, chutah chuan mipui te pawh vawiina kan chah duh chu a dik takin lo pawt tur leh mahni consume ang theuh kha hmang turin ka inchah duh a, chung te kan check dawn a, thla thar atang hian hma kan la dawn a, kan electric hman man te lo pawt dik lo deuh ten awm a nih pawn action kan la dawn a ni. Chu chu kan in warning nghal ni se, kan in hriat tir nghal ni se, a warning zawng kha dik lo nih pawn hma kan rawn la dawn a, lo pawt ru te an awm a nih chuan leh hei an sawi a ni minah te pawh meter hma chiah hian an lo rek a, heater te an lo hmang thin an ti a ni. Chu ang zawng zawng chu tunah kan en fiah dawn a, an load kan en anga an load aia khami vengin a a transformer a kha a lo tih tam lutuk chuan DT meter kan vuah vek tawh dawn a, tunah hianin engzah kan vuah tawh kha DT meter? Zahnih leh 40 vel kan vuah tawh a, ZPM in a kan sawi thin ang deuh khan transformer a lut zawng zawng kha kan hre tawh a ni. Khami bakah a consumer ina a lo hman tam lutuk chuan a pawt ruh tih hi kan hre dawn a, chumi chu takin kan rawn enfiah dawn a thla thar lamah hianin. Chuvang chuan pawt ruh zawng zawng pawh khanin a dik tak a lo ti turin kan inchah duh a, vawiina kan inkohchhan bera chu tunah hianin thil thar kan launch dawn a, Kan fiah dawn lo a, a bil te pawh a lo danglam dawn a, zawhna a awm dawn a. Chumi zawhna tur leh mipui harsatna keini pawn chiangkuang zawka kan hriat theihna tur atan min puanzar sak turin kan han insawm a ni e, ka lawm e.